Kan tleirawl lai atangin budget session hi ka en thin. Kan thenawmpa officer fel takin min hrilh danin ram leh hnam hmasawnna, mi rethei atanga mi hausa thlenga kan chhawr tangkai leh a zar kan zo vek tur a ni. Tun tum pawh hian ka en nual, Speaker vei lama thu te an tha fu mai, anni hi sorkar khalh ngiltu tur an ni. Opposition hian hman tangkai an tum bawk turah ka ngai. Tun tum session-ah erawh Dampa bialtu khan sawi fuh loh a neiin ka hria. Tuipui Baria PHC sak a ni a, sorkar hmasa hun lai khan tuna Chief Minister hian PHC in sa a, doctor leh nurse quarters in sa leh si lova Damlo, nurse te leh doctor te in pakhatah an mu ho vek mai dawn em ni? tiin a zawt a. Doctor leh nurse quarters chu an sa ta lo nge ni? Dampa bialtu khan hmalak chhunzawm an tum leh tum loh a zawt hlauh mai a. Tuna sawrkar hi thla li em pawh an la sawrkar si lova, an lakah hian beiseina a nei sang awm hle mai. Kum nga chhunga nurse leh doctor quarters sa si lo khan thla thum vel sawrkar zpm kha a beisei sang hle ringawt mai a, ka hmuh ve dan chuan an party a ti mual phovin ka hre ve tlat. Sawi chhuah kha fuh viau lovin ka hria. Mnf party hmalak chak loh zia a puang chhuak ni berin ka hria. Sawi chhuak lo se an party tana fuh zawk hmel riauin ka hria. Johan Lalrinawma pu. Hmanzan khan Zonet TV-a Mizo Theologian zinga thleng sang tak, Aizawl Theological College-a Principal pawh lo ni hrep tawh leh Art and Culture lam hotute inkawm thu leh hla kha ka lo ngaithla ve a. An thusawi atanga lang chiang deuh pakhat chu khawvel hnam hrang hrang kut te hi an sakhua nen a lo inzawm deuh vek mai tih hi a ni. Han ngaihtuah chiang ila, Mizote kut pawh hi chuti tho chu lo ni. Pi leh pu huna an hman dan leh tunlaia kan hman thin dan erawh danglam tawh tak a ni. Tihian kan kut hman dan hi a hun lai milin a kal zel anga a Kristian chho tulh tulh bawkin a rinawm. Chuvangin chapchar kut leh kan inkhawmpui lian hman hun te pawh hi inrual lo thin se duhawm khawp mai. Khawmpui boruakin min chim laiin chapchar kut boruakin min chim tel deuh reuh bawk si. Chhungkua TV programme en duh zawngte thlengin inngir nghona a thlen dawn alawm le? The Observer. Political party ruihchilhna atanga thlir chuan zpm sorkar hi che chhe hle sela, mualpho viau sela tia ngaihtuahna hman thei a ni ang. An chet hriat nasat poh leh hlimpui zawk te pawh a awm theih tho vang. Che fuh thei lo hle se, Trump leh ah chuan sorkarna hi siam ve leh tawh ila tia lo thlir vang vang te pawh kan awm mai thei. Hetiang mi kan lo awm a nih chuan ram kan hmangaih hauh lova, ramin min thatpui hek lo. Inngaihtuah buai hauh lova politics chawlhsan vang vang hi kan ram tana tha ber ang tih pawm tur. Kan opposition member te kan lo thlir reng cheu, ram tana tha turah chuan kan thlawp tlat ang cheu in tih hi a tak nge a der tih kan lo chik hle a ni, RK Sanga. Tun budget session chu chhiah tih punna bill an pass ta rup mai maw? Tuna chhiah an lak ret hi 13% a ni a, tunah hian engzat percent chiahin nge a pun ang? Cheng za cheng 13 kha sorkar a kan pek zel a ni a, bank loan lakah hian cheng 12 13 pung a lo ni bawk a. A engamah hmain cheng za kan hmuh turah cheng 13 min laksak nghal tihna a nih chu. Mi rethei zawk te kan phur a va rit sawt dawn em? Khawvela kan awm chhungin chhiah chu chawi lo thei kan ni si lo va, kan Lal Isua pawh khawvela len lai ni-ah pawh khan chhiah a pek ve tho kha maw? Mi rethei phur rit zawng hi chuan hma la lo hram hram ila a va tha em? Pakima ITI ram veitu. Chin lo atana tha leh hmuh hrehawm em em a ka hriat kan sel ve lawk teh ang. Chapchar kuta Chief Minister Pu Lalduhama kut pa thusawi laia a ding lama thu ve hmeichhe pakhat phusak dan kha a hmuh a va hahthlak ve. Thla ka la e te tia thusawi tha tak tak te kha a hriat ka ring miah lo. Hetiang dawhsan leh Mi pawimawh bik thutna thu te hi fimkhurin hmuhnawm takin thu thei hlawm ila a va duam ve. Kuva lo thial buai buai te leh tuibur lo hmuam pung pung, rimnam rum rum te hi tih loh tawp ching hram thei ila kan hnam a mawi sawt tur. Mapuia pu. Pu Lalduama leh sawrkar chuan kan ram kalsiam her dik turin an theihtawpin hma an la ta mek a, party miin duhsakna tel lovin Zofate zinga ram leh hnam veitu mi dik leh hman tlak te chu dinhmun pawimawha dah hmiah hmiah mai. Mipuiten i tawiawm tha hle ang u. Kan ram hian enge min pek ang ti lovin kan ram neih chhun tan hian enge ka ti ve theih tiin dikna leh rinawmna nen inhmangaih tawnin i leng za tawng u le. Kan zo nun mawi a lo par vul leh ngei ang a, hnam ropui niin kan la ding chhuak leh ngei ang. Mister Mipui. Tun tum budget session-a Home Minister resolution ramri hung duh lohna thu House-in a han pass ve ringawt a, a duh lo ber thin te lah kha a duh ber te an lo ni leh zel bawk si. A result tur hi ka hmuh ve dan chuan phingphihlip, arsi lak tum leh CADC thiah tum ang chauh a nih duh hmel. Kan ram khawpui Aizawlah flag darkar 24 kan zar chuan kan independence ang ti leh mai mai se, chutiang nen chuan a inang reng ang, Lian Hnuna. Kum 2024 chapchar kut hmannaah khual lam ropui tak mai han telh tak chuan a ti chapchar kut hlein ka hria. Khual lam hi kan Mizo hnam lamah chuan ka ngaihsan leh mawi ka tih ber te zing a mi ni a. Kum eng emaw chen atang khan entir tel a ni tawh ngai lova, kumina ropui tham tak maia rawn entir a nih hian ka rilru a ti hlimin a ti chapchar kut hlein ka hria. PC Pakunga Kolasib. Opposition mla te that dan a zirin Assembly session hi a ngaihnawm ve thin a, tun tum kan opposition te chuan ruling ni lovin mahni mawng hlim zawng hlira an khawsa hi zia lo ka ti. Opposition mla te hian House ah hian mahni mum muma mum lut ngawt lo hian ruahmanna fel tak siam lawk thin se a tha khawp mai. Mizoram Assembly session a ngaihnawm thei khawp mai. Amaherawh chu mawl deuha thusawi thin, Pu Duhawma rem lo deuh chung pawha sawisel tum ngar ngar awm thin hi hnawk ka ti deuh a, a chhungte pawh hian zilh hau mai awm ka lo ti ve mai mai a, El Parte. Zpm an sawrkar atang chuan engkim mai hi a fuh vel vek mai ni e, news ngaihthlak pawh nuam tawh e, dawt kan hre khat ta deuh a, Sangsanga Pu.